Hallway-a awm te pawh nu leh pa ten khawi lai maw kan han luhpui a, hallway-a hmuh tur awm miah lo a vawi nia hetianga hun kan hmang hi a danglam ve hrim hrimin ka hria, lawmthu vawi nia Kohhran hote hnenah ka sawi duh a. Tichuan hei tukin zing ka hun neih tur leh nizana kan programme kha ka lo en a, kan programme sheet te kha tichuan biakin ka thlen hnuah kan en a, kan chairman tur kan ngaihtuah a. Kan hruaitute ka rilruah lo lang a, kan hruaitute hi ka kawppui tur awm tukin zing hi zawn tur an hmu tawh lo nge ni aw tih kha ka lo ngaihtuah a. Ka sermon dawn hi chuan ka kawppui tur awm tawk te hian thlang ve thin a kan hruaitute hian tukin zing chu hei ka bula thu hi zamawm riau mai a, sawi rei lutuk chu aw a tia engah nge ka tia mi hma thut reng hi nuam bik lo a tia chuvan palian deuh tan pawh hian mi hma thut hi A lo zamawm tho tho mai a, pate tan phei hi chuan a zamawm leh zual a. Eng pawh ni se Vainia hian kan sawi theih chen chen kan sawi anga, tichuan Vainia ka thusawi tur hi ka hu phurh khawp mai a, ka hu phurh a kan tih chu min lo tawngtai pui ula. A ni danga ka sawi pangai chen tur sawi turin ka inbuatsaih a, ka inbuatsaih thei thlawt lo a. Ni dangah phek thum leh chen ve phek thum vel ka inbuatsaih a, phek ruk ka inbuatsaih a, kan dah then leh a, ka dah then hlei thei lo a phek nga leh chen ve ah ka dah a ni. Chuvan Vanni chu zep miah loin ka sawi rei dawn a ni tih kha kan thalai te pawn min lo hriat sak ula tih ka duh a. Tichuan Vawinia hian thuma hruai han neih ka duh a. Kohhran hote hnena lawmthu sawi sawi tur tam tak awm chu ka sawi lo anga, Hei America rama cheng Pathianin zo hnahthlak te America ramah min hruai khawm a, mi engemaw zat kan thleng khawm a, Pathian malsawm kan dawng a, Pathian thu kan duh em em mai a. YouTube atang ten mi Pathian thusawi rawngbawltu tha tak tak Pathian thusawi kan ngaithla a, chung kan ngaihthlak zingah Bethel Ministry Speaker Frederick Lalrindika leh Deputy Speaker ni bawk Worship Leader ni bawk Bu Lalremmawia te USA boruak an rawn hnaih tawh a, kan hruaituten an puan mawlh mawlh a tawngtaina kan hlan a. Tichuan MCI Kohhran ten malsawm kan dawng hle niin ka hria a. Kan hruaituten theihtawp min chhuahsak a tawngtainin Kohhran hote kan tang a. USA hian ka hriat sual loh chuan vawi thum niin ka hria vawi hnih nge Kohhran dang dang atang hian koh an tum thin a thlen tir an beisei a. An thusawi an ngaithla a, a ral atanga an ngaihthlak pawhin mite rilruah Thlarau Thianghlim hnathawh a lang a, damna taksa leh thlarau lamah an chang a. USA ram leilung hi rawn rap ve sa rawngbâwl ve hlam se tih an châk em em a, vizan hmu thei lo a, kan hruaitute kal tlangin tun tumah Pathianin kawng min han han sak a, a bul tumtu an rawngbâwlna ṭanna tur dinhmunah kan han ding thei hi Pathian malsawm ropui tak a ni tih hi kan sawi duh a. Tichuan hei kan member zingah Hmingtei kan hmu thut mai a, kan hmu thut tih chu ni danga hmu ngai lo awm ang takin tukin zing hi an chhu a chhungte rawn hruai lo a, chuvang a ni deuh mai thei a ni. A thian an sikul kalpui a ni nghe nghe tih te kha kan sawi lang duh zuk a, ani hian a nghak hlel hle turah ka ngai a. Tichuan ka sawi ta ang khan media kal tlangin an rawngbawlna kan lo thlir a, Mite chunga Pathian hnathawh a ringtute chunga Pathian hnathawh nasa tak lo lang chhuak a ka kan Kohhran chhungah kan ramah kan chen mekna hmunah lang chhuak ve sela tih kha Kohhran rilruah beiseina a nei thui em em mai a. Chu chu a changtu tur kan han nia a tak ngei a kan biakin kan pulpit rap ve thei tur dinhmun a ding a kawng a rawn hawng chho hi vawiin hian lawmthu sawi tur Kan van ngah tak em tih hi ka rilruah awm ta a ni. Amaherawh chu a kar a la hla tawngtai tur erawh a la awm a ni. Pathianin a rem a tih danin a rawn hruai thleng anga rem a ti lo nih chuan an la thlen loh van thleng lo thei pawh an ni a. Chu chu kan tawngtai nasat a ngai a ni. Kohhran hote tih kan rilruah awm sela tih ka duh a. Chumi nena inhnamhnawhin vawiinniah kan sermon pangngai Kristian chhungkua tih bo chuang si loin MCI na zu nikua atanga ni 15 inkara camping kan buatsaih tur leh kan rawngbâwl zel dan tur nena anmahni lo thleng tur sawmna hmangin vawiinniah kan chhungkaw tan chhandamna lawng i tuk ve ang u tih thupui hmangin Pathian thuchah vawiinniah Kohhran hote hnenah sawi ka tum a ni. Tichuan he sermon hi 2023ah khan Thlamuanna thuchah hmangin ka lo sawi tawh a, ka sawi tawh inhriat ka ring a, vawiinniah chuan thlamuanna thuchah a ni dawn lo a, sawmna thuchah hmangin he Pathian thu hi sawi ka tum a ni tih kha vawiinniah thu hmahruai ka han nei duh a. Tichuan kan Bible chang hi aw a sei lutuk lo a, khawngaih takin Bible hi min an chhiar pui leh ula tih ka duh a, thenkhat ten Bible chhiar hi kan duh zawk alawm titu an awm ve thin avangin ring deuhin kan chhiar anga ka inngahna Genesis bungruk chang kua atanga chang 14 leh Inkar mi leh Genesis bungruk chang 22 leh Genesis bung sarih chang khat hi ka inngahna tur a ni a ti hian kan chhiar zawm ang a, kan zavaiin ring deuhin min han chhiar sak ula, Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Heng hi. A thu kan chhiar tak Pathianin a tharin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Ka rilru a lo lang thut awm a, hei Pu Camping Thanga kan hun te Pathian hnena min hlan sak turin kan sawm ang a, a birthday a ni bawk a, ani hi kan hun te Pathian hnena min hlan sak turin kan sermon tur i lo sawm ang u. Lalpa kan Pathian, nizanah te kan nunna chak lo tak mai te nangin min veng a, min kai hruai a, vawiini i thawh leh ni thianghlimah nangmah fak leh chawi mawi turin Lalpa kan rawn kal khawm a, he kan rawn kal khawmnaah hian i thlarau thianghlimin Lalpa nangin min awmpui min kai hruai ang che. Amen. Vawinia Lalpa thuchah sawituina a inruahmanna zawng zawng te nangin a lei leh ka malsawm la, Ngaithlatu leh sawitute ang khatin min at zal a, i thlarau thianghlim fuihna thar tha tak mai chu nitina ke kan pen theihna tura mal min sawm tur chein kan hun zawng zawng te Lalpa i kutah kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn hlan e. Amen. Amen. Aw, lawmawm hle mai tawngtaina min hmansaktu chungah lawmthu kan sawi ni sela. Hei, kumin kan sermon thupui atan Kristian chhungkua tih ka thlang a. Sermon tura ka han inbuatsaih tak taka ka rilru ngaihtuahna senga tawngtaina nena hun ka hman tak tak hian Keimahni chhungkua bawkah ka rilruah lo lang lian a. A chhan chu ka sermon ka inbuatsaih apiangin kan chhungkua kan tlin loh zia te, keimah ka tlin loh zia te, ka sermon tur apianga ka inbuatsaihna zawnah ka tlakchhamna kha a lo lang chhuak thin a, min ti zam em em mai a, min ti huphurh thin a. Vawinia pawh hian min tawngtai pui la tih ka duh a, ka theih tawpin sawi ka rawn tum leng a. Chutah kan nun hmanni a fiamthu ti takin min tih chu mi inah kan kal a, bial kan fang a tawngtai turin. Tawngtai thupui an rawt a, engemaw chang hi chuan i tawngtai rei lo aw tih hial khawp hian i tawngtai tui em em thin a, an tawngtai thupui rawt zawng zawng hi i chham a, kan chhungkaw tan tawngtai hi chuan i tawngtai tui chiah lo hian ka hria, kan chhungkaw tan hian ka duh aiin i tawngtai Tam loin ka hria. Midangte tana tawngtai i phur em em a, chu mia ka tawngtai dawn chutah ka ti dawn i ti reng si a tih kha hmanniah min ti ta, ka ngaihtuahna siam thui khawp mai a. A hnenah fiamthu te taka ka chhan chu kan chhungkaw tana tawngtai chu i hna a ni a, kohhran tana tawngtai chu ka hna a ni a, chu chu ka mawhphurhna ni ka ti a, a hnenah mawhphurhna ka insiam ta a ni. Kan sawi tum chu ka chhungte pawh hian Kan chhungkaw tana tawngtai tur hian tawngtai tam tawk lo hi min la ti a, keimah mawhphurhna zawn an en hian keimah ngei ka chhungkua pawh hian ka tlakchhamna hi an hre chiang em em mai a ni. Tin, kan nu hi mahni nupui ta nih vang ni loin tawngtai keuh keuh hi a peih ve thin a, kan chhungkaw tana tawngtai hian ka thla hi muang em em a, tawngtai ngai lo ang hial te hian ka dah thin ta a ni. Chu chu amah pawh hian i tawngtai tawk lo kan chhungkaw tan hian min ti a, min hau fo thin a. Vawinia hian hei kan Bible chang inngahna Genesis bung ruk atanga cha bung sawm inkar thuah hian Noah chanchin te, tichuan Note chhungkua chanchin te, an hun laia leilung leh a chhunga thil awm dan leh khawvel boruak lo sosang ta sualna khawvela lo awm chhoh dan zawng zawng te kha kan hmu thei a, kan chhiar chuan kan hre thei a. Chutah chuan Pathian hnenah khawvel mihring chengte an thinrimna a lo thlen tak a, Pathian hriat khawpa sualna a lo sosan takah chuan Pathianin tuilet hmanga khawvel sualna zawng zawng tihfai, tlenfai a tum thu Noa hnenah a hriattir ta a. Noa chu chu mi kha mi khawvel sualna laka ta chhandama an awm theihna turin Noa hi a thlang chhuak a, chhandamna lawng tuk turin Pathianin a hnenah thu sawi ta a ni. Vawinia hian engvangin nge Noa hi Pathianin Khatih lai huna chhungkaw tam tak mi tam tak zingah khang khawvel sualna sosanna lo awm ta, Pathian thinurna an hnena lo thleng ta tanga chhandama an awm theihna tura Noa hi Pathianin engvang nge a thlan bik tih hi vawinia a bik takin kan thalaite nunah zawhna awm mai thei a, a va fair lo ve tih kha rilruah awm mai thei a ni. Bible kan chhiarah khan chiang takin kan hmuh chu Pathianin nang zawng, nang zawng a tih chu Noah tih a ni a. Tunlai thangthar zingah hian ka mithmun mi fel tak i ni tih ka hria che a ni tiin a sawi a ni. Chuvangin vawiinniah Pathianin mi zawng zawng a thlang kan tih rual hian Pathianin a thlan te hi mi fel a thlang a, a duh a. Tichuan, hei khawtlangah pawh han ti ta la, khawtlangah hruaituten an thlan fo thin chu a fel vang a ni, an fel vang a ni. Kohhranah pawh hruaitu kan thlan fo thin chu an fel vang a ni, a tak takah chuan. Chu chu Pathian rilruah pawh lo lang chiang em em chu a hun laia sualna sosang tak boruak karah khan Noah hi a thlang chhuak a. Chuvain vawiinniah hian Noah chhuan awmzia, tichuan Noah entawn tlakzia, Noah nun atangin vawiinniah nang leh kei kan chhungkua hian enge kan entawn veng tih hi Pathian thuchah kan sawi tum a ni a. Chutah chuan helaiah phawr pawna kan dang hian Noah lawng leh Titanic lawng hmangin vawiinniah Pathian thuchah sawi kan tum dawn a ni. Noah lawng chu Kentucky-ah khan a awm dan kal hmang te, Kentucky-a kal kan awm teuh ka ring a, a en tawh pawh kan awm a, kan rilruah a fiah uar ka ring a, Kentucky kal tawh ban i phar teh ang u, kan kal deuh vek ka ring a. Aw, e, then thuma then hnih chu kan kal a, tichuan Titanic film kha ka en tawh te zawng zawng ban phar teh ang u. Aw, kan phar vek a ni. Kan chiang hle turah ka ngai a he mite pahnih chungchangah hian. Le kan rilruah kan chiang hle turah ka ngai a. Noah lawng leh Titanic lawng atang hian an danglamna vawiinniah kan rilruah pakhatna kan ngaihtuahna awm sela tih ka duh a. Noah lawng leh Titanic lawng danglamna chu pakhatna Noah lawng hi khawi atanga chhuak nge kan tih chuan Bible a kan chhiar tak ang khan Noah lawng chu Pathian thu atanga chhuak a ni a, a innghahna hi thil dangah a ni lo a, a innghahna ber a rinchhan chu Pathian a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Tichuan khawvela lawng ropui tak vawinia kan theihnghilh theih miah loh a lawng pia kan rilru awm chu a changtu nu leh pa Jax leh Rosie kha a nih ka ring a, an mawi zia an nalh zia kha ti rawh u. Kan mitthla a lang chuai chuaiin ka ring a. Vawinia Titanic lawng erawh hi chu khawvel finna leh ngaihtuahna atanga lo chhuak a ni a, a innghahna leh a rinchhan ber hi khawvel finna leh thil tih theihna a ni. Ngaihtuah ta la chutah chuan kan rilruah Kan ngaihtuah thiam ka ring a. Psalm number chang bu Psalm number 170 na chang riat na khan kan Pathian thun min hril chu mihring rin ai chuan Lalpa rin na nga hi tha zawk ani ti kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chu van vain nia tun lai khawvel sual na so sang taka kan chhungkua kan him theihna turah hian Noah lawngah ngei chuan dawn Titanic lawngah. I chhungkaw chhandamna turah khan Pathian thuah nge i inngah dawn a, khawvel finna leh thil tih theihna tih kha ni. Vawiin nia kan sawi tum, kan rilru kan ngaihtuahna, kan nun min kai hruaitu atan ka duh chu. Helai khian Pathian nen leng Pathian nena leng dun thin kan nih a pawimawh. Kan Bible chang chhiar tak bungruk chang kuanah khan Noah chu mi fel tak a ni a, a dam rualpuite zingah chuan sawisel bo a ni a, Noah chu Pathian nen an leng dun thin a. Noah chu Pathian nen an leng dun thin a. Kan Bible ah Noah te chhungkaw chanchin ngaihnawm tak kan hmu a, Noah chu kan hriat angin nupui pakhat a nei a, fa pathum a nei a, a fate hming kha Sema, Hama, Jafeta te an ni a. Tichuan an fate khan nupui an nei vek a, mi pariat an nupa nen an ni tih kan hmu a. Vainia ngaihtuah ta la, Noah te chhungkua kha enge i awh ber? Noah te chhungkua kha enge an awh awmna ber tih kha Vainia i rilruah lo ngaihtuah ta la, chhungkaw member pariat an faten nupui an nei theuh a, anmahni nupa an ni a, chhungkaw pariat an khawsa ho ta a ni. Chutah chuan Vainia hian Noah te chhungkua nun atanga i awh ber tih kha Vainia i nun lo ngaihtuah ta la, bungruk changkuanah khan kan hmuh chu Noah chu Pathian nen an leng dun thin. Vainia hian ka sawi tum chu Pathian nena leng dun thin chhungkua an nihna kha Vainia an awh awmna ber a ni a. Chhungkaw tin hi khawvelah kan cheng ta kan awm ta a, chuvangin Pathian nena leng dun thin chhungkua kan nih a pawimawh a ni tih hi a pahnihna ka sawi duh a. Tichuan engvangin nge Pathian nena len dun chu a pawimawh chhan vawiinniah ngaihtuah tur tam tak a awm. Kan Bible chang chhiarah khan tin lei hi Pathian mit hmuin a che zo tawh a, lei hi inpawng nek nen a khat zo tawh bawk a, Pathianin lei hi en a tin ngai teh a che zo tawh a, tisa zawng zawngin leiah hian a awm dan a ti che zo tawh si a tiin min hrilh a. Vawinia he kan chen mekna khawvel boruak leh thil awm dan zawng zawng kan mit hmuh, kan benga kan hriat zawng zawng te ngaihtuah la, A thatna phenah hian a chhiatna hi a tam tawh lutuk a. Johana lehkhathanan min zir min zirtir chu khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. He Bible chang hi ka sawi ngun khawp mai. Khawvel hi chakna te chawpin a boral mek a ni a ti a, vawinia kan mit hmuh leh kan beng a hriat zawng zawng hi vawinia za za a chhia ka ti lo a. Kan hmuh theih, kan hriat theih chu a thatna aia a chhiatna hi a nasa tawh em em a ni. Chutiang boruak karah chuan vawinia nang leh kei hi kan leng a, kan cheng ta a ni a. He sermon ka buatsaih lai hian rawngbawltu pakhat, Halkha lam mi a ni a, a hming ka sawi lo ang a. A thusawi ka duh deuh mai a awm a. Online atanga ka hmu a nia, chutah a thusawi chu engtin nge a sawi tih chuan vawi khat chu ti. Kan member atang hian min rawn phone a, Pastor kan inah khawngaih takin lo kal lo kal rawh tunah hian tiin min rawn phone a, emergency deuh hian. Enge inchhungkua thil awm ta chutianga emergency deuh a min phone a ka tia, nupui kan nei a, kan nupui min rawn mark sak rawh. Ti ta a. Ka ngaihtuah ngawi rawh, chuti ringawt chu engvang nge a chhan, engvang nge in nupui chu ka rawn mak ang a tih kha ka zawt ta, lo kal phawt mai rawh, lo thleng leh i hre mai ang, i hmu mai ang a ti ta a. Ka ngaihtuah ka member te tanah chhungkua nupa hlim tak an awm theihna tur te chhungkua hlim tak an awm theihna tura chawhngei a tawngtai ve thin Mi chhungkua mi nupui va mak sak tura pastor an in a va kal tur chu ka ngaihtuahna siam buai khawp mai a, lo kal rawh khawngaih takin an ti sia, ka va kal a hmanhmawh deuhin a ti. Chutah chuan ka va thleng a, lo kal a lo thleng leh i hmu mai ang an ti a, an fapa an chhuan em em chu Theological College ah Bible degree a lo la a, a la hlim hlawl a ni a, sikul atangin a rawn haw a, chu chuan nupui a rawn hruai haw a ni a ti. A nupui chu ka han en a, amah ain khap hnih aia sang hi ni a, Chu chu a nupui rawn hruai chu mipa a ni a ti a. Chutah chuan ka ngaihtuah Theological College atanga zir chhuak ni bawk si, mipa amah aia sang, khap hnih a sang, palian tawk mai sa pa hi nupuia a rawn hruai haw a kan en a. Ka ngaihtuahna hi siam thui em em mai a. Chutah chuan ka ka ko a, ka fa, nangni ho tan hian maw nula hmeltha tak tak, pian nalh tak tak, nupui tur an tam dawn teh reng nen engvan nge hei hi i nupui tan chuan i rawn hruai a? Kan Bible pawhin a duh lo, kan Pathian thu pawhin a duh lo a, keini pawn kan duh lo, i pastor pawn, i chhungte pawn kan duh lo a ni. Engvan nge hetianga nupui i rawn hruai haw ka ti a. Chutah chuan chu pa chuan, E khai, I va han hre lo ve, 911 ka call dawn min ti ta tia. Chutah chuan chu mi hnenah chuan ka fa kha i phone in khawngaih takin call suh, ka phone hian 911 call rawh. I call anga police an rawn thleng a min man anga lung in ah ama rawh chu vawiin ni tun huna lung in ka tan chhan rawh hi chu ka sawi chhuak ang kan community ah ka share ve dawn a ni ka ti ta a. I nupui ma mai rawh ka ti ta a. Chutichuan a inngaihtuah a, a nak tuk tuk leh velah chuan a ma thei ta e ti a. Vawinia hian ka ngaihtuah maw, Noa hun lai sualna zawng zawng inpawk inpawng nekna te thil chi hrang hrang kha a awm ta a. Vawiini tun hunah hian in hnena kohhran ho hnena ka sawi tum chu tunlai sualna zawng zawng leh kan mithmua kan beng hriata thil lo thleng vek hi Vawinia mite tan emaw kan tih lai khan kan community keimahni zo hnahthlak tlang mite hi min chim mek a, kan kohhran kan chhungkaw nun hi min chim mek a, min nuai mek a ni tih hi vawinia kohhran hoten a thar kan hriat ka duh a ni. A nih leh eng a nih leh engtin nge Pathian nena kan len dun theih ang? Tukin zinga Pathian fakna hla min sak saktu kha ka request ang khawp mai ka ti a, ka lawm khawp mai a, a rawn a hla sak kha. Kan in leh lo kan chhungkua hian vawiin nia enge a mamawh ber niang tih lo ngaihtuah ta la. Ka ngaihtuah thin a, he sermon ka buatsaih lai pawn keimahni chhungkua ringawt te pawh hi Kohhran zara Pathian malsawm kan dawn, ei leh in buhfai te, sa te, thlai hnah kan dawn te hi kan ngaihtuah ta. Min duat zia kan sawi lawk nge? Mahni piangthara inkhawm lo a, piangthara inah kan kal a, kan thleng a tawngtaina kan hmang zo chu a, a zi khe te ta han hai nawk nawk a, Phui hnam a tha tawk mai freezer a lo dah hi min han hawn tir a. Kan sawi tum chu vawinia hian maw kan dining room hi ngaihtuah ta ila ei leh in ei sen loin kan dah a ti rawh u. Tichuan kan freezer en ta ila sa chi tin reng a khat a, thlai hnah chi tin reng kan duh zawng zawng a khat a. Tichuan kan mutna room ah han lut ila a duk ber ber, a nuam ber ber, a mawi ber ber, a thianghlim ber ber a ni a. Tichuan kan mutna room ah kan closet han hawng ila chhungkaw nu ber emaw kan nula ho tan chuan tunah hian la fen rih miah loh thla khat daih vel hi a awm teuhin ka ring a ni. Maw Pathian malsawm kan dawn nasat zia chu ngaihtuah ta ila. Tichuan basement ah han kal thlai lah kan fate hman sen loh toys eng emaw zat vawiin ni tun hunah hian kan dah kan nei ta a ni. Tichuan kan sitting room han en ila a sanga tel man sang thum sang li man thut chak awm ngawih ngawih thianghlim ngawih ngawih. Tichuan dawhkanah nu hoin pangpar mawi tak in dah a thut hi a chak awm ngawih ngawih a ni. Chutah chuan vawiin niah hian kan chhungkua theuh hi en chiang ila, khang zawng zawngah khan enge kan chhungkua hian a mamawh a, ka chhungkua hian a mamawh a, enge kan mamawh tih lai hi ni vawiin niah ka sawi tum chu a ni. Kan sitting room mawi lutuk te, kan mut bu nuam lutuk mai te, dup lutuk te, kan closet a kan bungrua zawng zawng te, kan freezer leh kan dining hall a ei sen loh chhang leh thlai hnah sa buh chi tin reng mai i dah ka dah khan vawiin nia i nun ka nun a ti hlim zo em? Kan chhungkua hi min ti hlim zo em? Tunge kan chhungkua min ti hlim tu hi tih hi vawiin nia kan ngaihtuah chian ka van duh tak em? Chutah chuan kan rawngbawltu kan rawih tur Frederick-a thusawi ka rilru min hne em em vawinia kan solo min sak sak tuina tam tak ka sermon ai tha a rawn sawi chhuah a rawn zai chhuah kha ropui ka ti a. Hmanni a sermon ka ngaithla kan ram leh chhungkuaina a mamawh ber chu tawngtai thei pa tawngtai nu hi niin ka hria ti. A van ropui tak em ka ngaithla ka nun min hneh la tuk. Chutah a sawi chu, chu tawngtai theimi inah chuan Pathian Thlarau Thianghlim a che thin a ni a ti. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chu in ropui ni lo mah sela, Lalpa a awm phat chuan rap in pawh ni mah sela, chu chu vanramah a chang thin a ti. A va han ropui tak em. Vainia ka sawi tum chu kan chhungkua thilawm zawng zawng kan mit hmuh kan khawih thei kha kan chhungkua min tihlimtu ni lo sela, kan chhungkua min tihlimtu hi Thlarau Thianghlim kan zinga cheng hi ni rawh se. Lal Isua Krista hi ni rawh se tih hi vainia Kohhran hote ka sawm duh tak zet chu a ni. Chu chu a taka changtu kan nih theihna turin chu rawngbawltu chu Kohhran hruaitute kal tlangin, Kohhran tawngtaina kal tlangin he tlangah, he hmunah rawngbâwl turin Pathianin kan hnenah rawn hruai thleng turin a inbuatsaih mek a. Chu rawngbâwlna tel turin vawiin nia i rilru ngaihtuahna kha lo in ngaihtuah la, i hnathawh zawng zawng ngaihtuah la, Pathian hnathawh lo lang tur ngaihtuah bawk la, nangmah kawng lo hawng ang che. Vawiin hian ka sawi tum ber chu kan chhungkua atang hian kan chhungkua kan sitting room nalh tak atang hian tawngtai khawl i din ang u. I tawngtai tha leh ang u. Ka sawi kha kan nu hian kan chhungkaw tan i tawngtai tam tawk lo. Kohhran tan a tawngtai tui em em sia kan chhungkua hian i tawngtai tlem lutuk min tih hi na ka tih rual hian ka nunah hian in enfiah tur hi a va han tam tak em. Ka chhungkaw tan hian ka lo tawngtai tlem mang e. Ka sawi kha sermon ka inbuatsaih apiang Kristian chhungkua ka sawi apiang hian ka nun hi min vawn a sal tuk hrehawm ka tia sawi pawh hi ka hreh thin a ka inthlahrung ve thin a ni. Amaherawh chu sawitu ka nih van ka sawi chhuak a ka nun ka in enfiah anga i nun lo in enfiah vel a tih hi vawiin ka sawm che ka beisei tak zet a ni. A palin a niin ka hria thuawi. Pathianin ti tura min tih tih hi a pawimawh tih lai hi vawinia ka rilru a lian em em chu ni. Bungruk chang 20 pahnihna khan chutiang chuan Noan a ti a, Pathianin a hnena thu a pek zawng zawng ang ngei chuan a ti ta a tih kan hmu a. Tichuan Samuel pakhatna bung 15 chang 22 ah inthawina aiin thuawih hi a tha zawk tih kan hmu bawk a. Umm, a mut chhuak pathum li vel kan awm a, khawngaih takin kan ding thei em le? Mut chhuah ka phal lo che u. Aw, kan din theih chuan khawngaih takin i ding teh ang u. Mut chhuak chhing diar diar, a tlar khat tlar hniah hian ka hmu che u a, umm, umm, a lawmawm hle mai i thu ang u. A inchungah lawmthu ka sawi a, mut chhuah loh hram kha ka beisei che u ni. Leh khawvelah hian sualna a nasat tawh em avang chuan Pathianin Noah chu thil mak tak a tihtir ta a. Khawvel sualna zawng zawng tifai tun tui ka let tir dawn a ni tiin a hrilh a. Chu mi atang chuan an chhungkua leh vawinia kan ei leh in ramsa inthlah chhawn zel dan tur an him theih nan Noah hnenah chuan lawng tuk turin a ti ta a ni. Tichuan Noah chanchin chhui zaututen Bible a lang chiah lo a, an chhui zaunah chuan Pathianin Noah lawng tuk tura a tih lai hian thal va ek char lai tak, ruah awm loh lai tak, khawro lai tak a ni a. Chung hunah chuan Noah hi tui a let dawn a ni tiin Pathianin hnenah thu a hriat tirah thil at thlak tak a ni. Ka ngaihtuah no a lawng a tuk mawlh mawlh lai a no an a Pathian thu ang a nawng a tuk lai thal ve ek char lai ni bawk si hrei nen a han beih a far thing hnai te an la a han hnawih a a beih lai hi chuan ka ngaihtuah Bible a lang chiah lo a Noah hi a â ta a ni tih tam tak an community zingah sawitu an awm a ni an ti a an mawh lo a awm a ni ka ti. Vawiin hian MCI ho pawh hi ngaihtuah ta ila Noah hian lawng tuk tak tak sela kan hma hian a a ta titu zinga a sawiseltu zingah hian a tel kan tam hi ka ring khawp mai. A ke kawr hak leh te kan ti anga a pian a nalh loh teh reng nen kan ti anga ka ngaihtuah an chhungkaw enkawlna tur sum leh pai zawn a ngai dawn si a lawng tuk chhung a rai si maw Vawinia freezer a kan dah zawng zawng leh kan ina ei tur a thla tel, a kum tel deuh thaw kan dah ang kha. Dah sa ei in tur a neih ka ring lo a, amaherawh chu Pathian thu a hnena thleng kha thuawi takin lawng a tuk tlut tlut mai a ni, a bei tlut tlut mai a ni. Ka rilru a lo lang ka ngaihtuah a, hemi ka inbuatsaih lai ka rilru lo lang leh pakhat chu enge nih tih chuan Paula thusawi, Paula'n Kraws chungchang a sawi kha ka rilru a lo lang a ka ngaihtuah, ka ngaihtuah tak tak a Paula'n Kraws thu chu boral mek te tan atna Keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna ni si a ti a. Ka ngaihtuah Lal Isua Krista Kraws leh ramin chhandamna thing kaw kalh ringawt a, Lal Isua Krista khen be awm a, thisen luang kha Lal Isua Krista chu tu nge nih, min chhandamtu a ni tih hre lo tan chuan Lal Isua Krista Kraws kha awmzia a nei lo, a at thlak tir a u. Awmzia nei lo chu sawi loin Kraws ah kheng bet duhtu ten an kheng bet a, a nunna hial an laksak a ni. Thingin kaw kalh chu awmzia a nuna a thawh loh chuan awmzia nei lo, thing kaw kalh mai mai a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista Kraws chu a taka ringa a taka pawmtu kan tan chhandamna tih hre chiangtu te tan chuan chatuan nun hawlh tlang min neih tirtu a ni tlat. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Vainia hian thenkhat tan Kraws hi thil at thlak a nih rualin thenkhat tan chatuan nun a ni a, thlamuanna min thlensaktu Kraws a tling a ni. Noah kha hun lai khan lawng a tuk a min a aa ta ni a aa ta ni an tih lai khan a atna kha a hun takah an chhungkaw tan chhandamna thlensak tlat. A va han ropui tak em ti ro ngaihtuah mah te. Noah nuna ka rilru a lang em em chu mite nuihzat pawh hlawh mah sela a tirtu Pathian thu kha a chhungril nunah a lang tlat a. Tuk lo thei lo ti lo thei lo dinhmunah dinga lawng chu a tuk mai a ni. Pathian thu angin. Chu chu ni zawlnei Jeremiah kha Lalpan a ko a ka ngaihtuah thin a Israel ramah chanchin tha a tlang au pui a. Israel fate in sual in sim a ngai ni Lalpa lam in hawi a ngai ni tia theih tawp chu a tlang a au pui lai khan Israel mipui ten an awih duh lo a nang hi zawlnei pawh i ni lo e ti thin a a tap zawih zawih thin na ti hrehawm a ti thin. Amah pawhin a sawi chu i hmingin thu hi ka sawi tawh dawn lo ti hial khawpin Pathian hnenah a sawi chhuak a. Sawi lo tura a awm pawh khan a nun a lo lang chu ka ruh chhunga mei kang inkhung ta ang mai hian ka pai hle hle zo lo a, ka chelh ngang lo a ni tiin Lal Isua Krista chanchin thaia tlang au pui leh a ni. Chuvain maw vawinia Pathian thu hi a taka nunpuitu, a taka nunpuitu chenchilhtu te nunah hi chuan maw sawi loh a theih loh a, tih loh a theih loh a, tuk loh hi a theih loh a Noan lawng a tuk mai a ni. Chuvain vawinia Noa tan, mi tam tak tan Noan lawng a tuk lai khan a thlak ti hlam mah sela, a tawpah chuan ka sawi ang khan an chhungkaw tan chhandamna ni tlat. Chuvan vawinia hian maw sawiseltu nih ai chuan thuawitu nih hi a hlawk tho tho a ni tih hi Kohhran hote hnena ka sawi tum chu a ni. Chuvan Samuel pakhatna bung 15 chang 22 khi en la inthawina aiin thuawi hi a tha zawk. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chhandamna kan neih theih nan Kohhranin Pathian mi hman mek Bethel Ministry Speaker Frederick Lalrindika te a ruai dawn a. Vawinia thinlung leh tih tak zetin ka sawm duh che u a. An rawn kal hun tan hian i hun engtin nge i pek dawn? I nun engtin nge i pek dawn? Vawinia kan mamawh em em hmasawn mek kan tih kan fate tan ril a rah tan hian engtin nge kan ngaihtuahna kan rilru kan sen dawn tih hi vawinia ngaihtuah ka duh a. Chutah chuan a taka changtu, a taka teltu, a taka hlawkpui tumtu, a taka nunpui tumtu apiang te hian a takin an chang anga, kan chang anga Pathian hnathawh ropui tak hi a lo lang chhuak dawn a ni. Kan sermon leh hunah chumi chungchang chu tam zawkin ka sawi anga, vawinia hian a enga pawh ni sela ka sawi tum chu thuawitu nih hi pawimawh a ni. A ring ngamtu nih hi a pawimawh a ni. A innghat ngamtu nih hi a pawimawh a ni. Chu mite hnenah chuan Pathian hnathawh a lang chhuak dawn a ni. Nangmah lo inngaihtuah la, inchhungkua leh i hun neih dan tur nangmah lo inbuatsaih rawh. Chhandamna lawng tuk tur hian Pathian rinchhan a pawimawh. Psalm number 118 ah khan kan sawi ta ang khan mihring rin ai chuan Lalpa rinna nghah hi a tha zawk a ni tiin Bible in min hrilh a. Kan thutawpna tan Titanic chungchang hi kan hriat lar em em ni mahsela sawi ka duh a. Titanic lawng kan dah a, Titanic lawng chet sual hnua an harsatna Atlantic tuipuia an chet sualna khi en ta la. Tichuan khawvel tui let sualna tui let avanga Pathian thuawih Noah-te chhungkua chhandamna changtu chhungkaw nun khi ngaihtuah ta la, a tu nge hlim zawk tih kha i nunah lo inbuk la tih ka duh a. Titanic lawng chanchin hi tam sawi a ngaih ka ring lo a, kan hriat lar em em a ni. Kan thalaite chuan an hrechiang viau turah ka ngai a. Kum sangkhat zakua 12 April ni sawm ni a ni a, Atlantic tuipui atangin champion san a kal chhuak a nih kha Titanic lawng hi. Tichuan Titanic lawng kha a kal chhuah tang chiah a, khalai khan mi 2000 chuang a chhungah Titanic lawngah khan an chuang a ni a. Tin a changtuten nalh an mawi em em mai lek a Jack leh Rose kha. Chutah chuan he lawnga chuangtute nun kha ngaihtuah ta leh i hriat ka ring a, khawvela mi ropui tam tak an zingah an tel a, tichuan khawvela sumdawng hausa an tel bawk a, khawvela mi lian leh mi lar mi ropui an tel bawk a, tichuan nupa innei hlim, honeymoon, hman nan an hmang bawk a ni. An hlim em em mai a. Chuvan he lawng hi Titanic lawng tih a nih rualin a hming a phena an phuah belh chu intihhlimna lawng tiin a hming an buah an phuah belh hial a ni. A chhan chu a chhunga cheng zawng zawng te an hlim dan leh an nun dan zawng zawng kha ngaihtuahin chutah chuan station pakhat South Thompson ah atanga a chhuah dawn khan Pi Albati Carolina a thu zawh kha inhriat ka ring a, hetiang hian a zawt ta a. Lawng khaltu lawng neitute hnenah in lawng hi tuiah a pil thei tak tak dawn em tih kha zawhna siam a ni. Chutah chuan an chhanna chu hei hi ni, Ka pi, i Pathian pawhin he lawng hi a tipil thei lo ang tiin an chhang a ni. Ngaihtuah mah ro, Ka pi, he lawng hi i Pathian pawhin a tipil thei lo ang tih kha an chhanna a ni a. Tichuan a khaltu leh a chhunga awmten Pathian aiin Titanic lawng chu an rin zawk avain an duh tawkin nuam an tawl a, hlim takin hun an hmang a ni tih kan hria a. Tichuan California lawng chawlhna atangin an kal chhuak ta a. Chumi ah chuan California lawng chawlhna atangin i lawng khalh kha muangchang kal tir rawh. I hma khan vur tlang lian pui sut palh thei a awm a, tu tur a awm a, chet sual palh thei a ni a, i fimkhur a ngai a ni tiin lehkha message an rawn thawn a ni. Chutah chuan lawng captain Robert-a khan Titanic lawng a len zia te, a siamtuten an ruahman leh a thir bungrua zawng zawng an siam, an chak khai zawng zawng kha a ngaihtuah a chhiat theih hi a ring lo a ni. Vawi thum telh meuh mai thu an dawng a, amaherawh chu kha an thudawn kha ngaihsak loin tukverh zawng zawng ten khar a. Thenkhat a infawp a, thenkhat a inhua, duh tawkin zu leh sa nen club nan an hmang a theih tawp chuan an kut an beng a, an lam a hlim takin hun an hmang a nih kha. Tichuan New York atangin Atlantic tuifinriatah mel 1600 vel a kal lai an hlim em em lai khan nuam an ti a, thenkhat an mu a, thenkhat a inchei a, thenkhat a inkhel a, thenkhat a infawp a, thenkhat zu an in a, intihhlimna lawnga an ngaih a ni bawk a. Tichuan khatianga an hlim deuh lai 1912 April ni 14 zan meuhah kha chuan kha lawng khan thawm a nei tawh lo a, Atlantic tuipuiah a tla thla ta a ni tih kha kan hre thei ta, kan hmu thei ta a ni. Vawiin hian ka sawi tum chu maw an hlimna leh an lawmna zawng zawng an theihna kha Lalpa a innghat lo a, khawvel thil a innghah tlat avang rei a daih lo a, an hun tawpna chu kha tuipuiah khan an nun hmang ta a, an hlimna a reh ta mai a ni. Ngaihtuah tur a tam ter u. Khami lai khan khami chhungah khan mi tlem te Kristian te zingah lo intihlim ve tur lo kal chhuak lo tel ve an awm a, khami lawnga pil laia mi tam taka an rak a, an ṭah a theih tawp chhuah a, khawi laiah nge himna awm ang tia theih tawp chhuah room tin mai an zawng a, an kal kual a, an helh kual lai khan lawnga pil chuah chuah an rak a, an ṭap a, an au a, mang ang au thawm mi tam tak ten an awm lai khan an zinga Kristian ve thung chu mihring mihrin nan an mang ang ve tho, an hlau ve tho. Amaherawhchu chu tah an sawi chhuah chu, an sak chhuah chu dam chhung mi hmuak apiang i tirh ni se, i lamah min hip rawh Lalpa, a va han ropui tak em. Chu chu ni vawinia hian ringtute hi maw khawvel tlansan te hi har thin mah sela, khawvel nawmna te hi tlansan har kan tih chang awm thin mah sela, Lalpa innghattute chu mite manganna leh lungngaihna ṭahna hmunah hian chhungril nunah thlamuanna hi a lo lek thleng thin a, Pathian an fak an chawimawi thei thin a ni. Chuvain vawinia kan in leh lo a, kan nei zawng zawng kha min tihlimtu a ni ber lo a. Kan nun min thlamuantu ber a ni lo a, min tidam theitu pawh a ni lo a, min tidam theitu chu Lal Isua Krista a ni tih hi vawiinniah kan hriat chian a van pawimawh tak em. Kan chhungkua hi vawiinniah eng lawngah nge kan chuan dawn? Titanic lawng nge kan thlan dawn a no lawng tih hi vawiinni tun atang hian lo inngaihtuah chiang la. Noa lawng lo chhuahna chu Pathian thu a ni a, Titanic lo lo chhuahna chu khawvel fitna leh thil tih theihna ropuina a innghat a ni. Kan chhungkaw inngahna hi vawiinnia khawvel fitna leh thiamna ni lo sela, Pathian atanga thuchhuak hi kan chhungkua inngahna ni rawh se. Kan chhungkua min kaihruaitu, kan nun min neitu hi Lal Isua Krista ni rawh se. Chu nun chu kan chan theihna tur vawiin tun hunah MCI in kuminah hian camping buatsaih a tum ta a. Engtin nge i lo welcome dawn? Engtin nge i chhungkaw nun i hawn dawn? Engtin nge hun i pek theih dawn lo in ngaihtuah la. Chhungkaw tinte mimal tinte nun hi ka innghahna hi khawvel fitna leh thiamna ni lo a, Lal Isua Krista ka innghah theihna turin haw u. Chhandamna camping MCI Kohhran a buatsaihna turah hian Titanic lawng a chuang lo a, Noah lawng tuk Pathian thu atanga chhuak ngei kha kan chuanna lo nia, khawvel sualna te, lungngaihna te, manganna te, beidawnna pawhin a min chim pil theih loh nun kha kan chhungril kan chhungkua ataka nun kan neih theihna turin inbuatsaih ang u tih hi vawiinniah Ka insawmna Pathian thuchah kan sawi theih ni sela, kan sawi tak te Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan hun Chairman hnenah kan hlan ang.